ZPM General Secretary Pu Saithuama Mangpa in Lunglei mipuite LMC inthlana vote thlak vek turin a sawm. Vawiina an party chhung inkhawmah Pu Saithuama hian LMC inthlana neih tur hian kumin kum tawp lama mla inthlanpui neih tur a hrilh phak dawn tih sawiin Mizoramah sorkar tha awm duh Mizoramah sorkar tha awm duhtu apiangte chu LMC inthlanah ZPM an sorkar theih nan tanlakpui turin a sawm a, Lunglei mipuite chu vote thlak vek turin a sawm a ni. Pu Saithuama chuan Covid 19 hripui leng hluar laia RT-PCR khawl bun duh lo kha Lunglei mai bakah chhim lam zawng zawnga chengte hmuhsitna leh tham lohna nia sawiin an thih leh dam chungchang khawih thila politics hman a ni kha a run thlak tak zet tih a sawi a. Lunglei mipuite chu Serchhip bial mipuite anga fing leh huaisen taka vote thlak theuh turin a ngen a ni. Inkhawm hi ZPM Secretary Pu Lalhmingmawia Kawlniin a kaihruai a, Working President Pu Kel Sapdanga leh Upa Committee President Pu Rosiam Hnuna Khawlhring ten LMC inthlan a neih tura an party chet velna leh hmalak dan an sawi bawk a ni.